Chibai ule China lama thu theder tu ten thu puanzar tharan naya heta hian China thu theder tu te chuan Russia a udan ule aviation plane antlo a hemuna hian Mi-80 Mi-17 helicopter te chuan siam thina he an video ti chua hian Mi-171SH helicopter mu ania he helicopter an siam mega hian China Air Force sau chin chiana mu ania he helicopter hi Mi-17 helicopter ho zinga achang kang ber ani India pon he helicopter variant hi anei ve a tuna Indian Air Force a hian Mi-17 V5 variant hi atamfe an hmang mek ani he helicopter po hi a tha in achang kanga ral thuam po pai thei trewa mi somthum pasari le sipai hliam som pani vel aphur theya awaya aphur rit thei zong hi ton li vel ani China hian he helicopter hi arukin aleya alei thu hi ama in chanchin thara emo mi puibula apuang zarmi lova he video kan hmu chau hian China hian he helicopter hi Russia tangin alei don ti hriat ani chawani hetia China Air Force chinchiana te helicoptera om to chuan ama dei to tangin Russia nen inrem siamna an sign to ti hriat renga hei hi mitam tak mak ti a hloa China hian mana tang to in Russia helicopter siam tho Mi-8 hi tamtak an mang to a kumsang kha zakwa somkwa pakhat khan heng ho hi Mi-17 helicopterin an thlak le a ani na taka chuan he Mi-8 helicopter hi China dudan chuan America Sikorsky S-70 helicoptera thlak vek an tuma mase hemi hun ma deuh hian China rama boina na satak a chuak ta a chu kumsang kha zakwa somriat pakwa a Tiananmen Square protest anti Chinese zirlai hovin democracy an du awanga Tiananmen Square a pungkhom te chu China sarkarin mitam tak atha kha kan hrevek ome hemi nu hian US le European Union te chuan China ne na ral thom phral ang khapta a US ne na he helicopter an deal te po hi azawai chuan am puitlin thei talawani Chinese Air Force te hian S-70C2 hi somni pali lai chu alei man ni in an soya hei hi Black Hawk helicopter civilian version ani ti chuan China hian an mani in Harbin Z-20 hi an siamta a hei hi kumsang ni sompakwa khan an mangtana China hian mithil siamsa hi a enton thiam hle a he helicopter po hi an leitum S-70 helicopter nen hian a inang hle a mitam tak ngai dan chuan US Special Force 10 Pakistana kumsang ni sompakhat mei ni khata Osama bin Laden an tha tum khan helicopter pakhat an hnu chhe tak S-70 UH-60 Black Hawk kha Pakistan sarkarin China official te hi helicopter ke dar pat thrang te chu zirchian a phal saka heta hian thlen khat chu Z-20 helicopter an copy te an ti ani China sarkar soidan chuan he helicopter hi an mamo turang taka siam ani atia mase kumsang ni sompakwa siam zeu to si en chin na po an nei vek to service po an ti dei to ngatinge an mani thil siam an ring tok lo nge Mi-171SH helicopter hi Russia tanga lei atum le ama thil siama po a konfi lo hle ti chu achiang rengani tuna China nei mek Mi-17 ho hi lo enila a variant sang an neya helicopter za thum somli meu an nei ani mase heng helicopter ho rong hi a hring le a enga trial ani deuh veka tuna an leitur Mi-171SH helicopter hi chu arong an tidang tadai mai vutbuak rong var lam deuh ni in hetiang ang che hian Indian Air Force te hian an thlona rong hi an siam hloma he helicopter a hian optical sensor hi an hnuailama hmu tur a oma Chinese Navy ho thlona rong hi vutbuak rong tho ani mase he helicopter an leitur hi chu Chinese Navy te ta tur ani arin omlova mitam tak rindan chuan heng helicopter ho hi Indian nena kanram ri Himalaya tlangvela an man tur ni in alanga achan pakhat chu China helicopter siam Z-20 ho hi a service ceiling atlem dewa Mi-171SH hi mun sanga po aman tlak zok dei don ani India lama kan helicopter nei le China helicopter leitur hi pon lama tanga pian hmang ai nang hle a chu mei ba ka arong alai nang zui hei wang hian India sipai
leilama tanga missile ka theina mi hringken mei thei ang chi hawa hian sipai te tan India helicopter nge China helicopter ti hriat than zung a har pha hle don ani hei hi China lam hian an thluak an hmang ve deuh ni na langa a video Russia helicopter an siam na mun en mei po hian helicopter an siam teuh ni na langa China hian he helicopter leitur hian kumni kumthum liam ta vel khan Russia nen hian an lo indor fel vek to ni na lang ramria boina hi akuma kumfe an lo plan lok to po ni thei engpo ni se China hi chu India tan chon hlau vak chi ni pon ka hrelo a rul to ka yana hian changle zel theila nuclear ral thom nei ve kan ni ya ma se heng te hi chu a top khok lawa chuan engram ma hian an mang don lova ka du dan phei chuan Indian Ocean vela khuan Indian Navy te hian China sumdong long lian vak lo vak vel ho hi pani khat vel chu hangka pil se China vo ve nan thrim thrim engma thil po ya thleng lawang indo a chhuwa pha teu lo mai Pakistan po nuclear ral thom nei ram an nia India in surgical strike Balakot air strike te Pakistan ram chu anaya engma thlen tak tak chuang lo hi turam ma hian indo kan du lo economy ang hong na thei e mai ole China in helicopter Russia ne na tanga lei thar tura hian nge ngai vedante kan nei em comment lama in lo soidon nia